hei hi kung pau khua a kan ring tu ai chu mate in ani an ina hian ka han lo na nge o hei pu ai chu ma ania ani hi Thailand lama in lo in an chuk thla a ti chuanin Thailand a van duai thlak takin bike accident azuk tonga alu a thluaka thisen alu tan ti a engma hrelovin kar khat vel zet a oma damdawi ina an da a engma hrelo ti chuanin ringtu ten an va tawng trai a ta chuan alo nung le a ta chuanin lal i suan ni awm tak te pawh hmuh in a in sawi a var hlir in a in thuam a atia chutia a rawn harh chhuah leh chuanin ringtu a in pe ta ani tichuan he a pianna kung pau khua a rawn hawng leh a kan hnen lama baptisma a rawn chang ta a tunah hian ringtu tha tak ani a amai rawh chu hei thuak lam te khawih tawh leh han en ila alu te pawh a hek a alu ruh kha an zei sak a tichuan alu ruh vuah leh turin pawisa an neih tawh lo awangin alu ruh vuah thei tawh lovin an awm a tunah hian he tah hian hei hi a dup ler ler mai a ruh a awm lo an tia ni chuwang chuanin tawk fang engemaw chang hian a kaih leh zauh zauh thin a chutia a tluk leh bup thinna ah hei tun hi a zeng zo ta a kal tha hlei thei tawh lova thawk khat lai phei kha chu thi tura kan ngaih laiin lo nung ve leh a tihian ala khawsa ve naw naw ani an inchhung hei an nu hi ringtu la nih lo awangin an milem pathian dahna te chu hei la awm ve a tihian an khawsa ve a ya mi ya sui ne ne lan wit ngu eli ko lan toy an fanu te an nei heta an ron let nuwa an nei hi Elizabeth ti in a hming ka phua ve a Eli ti in kan kowa chu te chuan anu zui ve a bu zaina an fe ani chu ti chuanin an nu a nei dan hi a han soi dan chuan mak ve khop mai a an nu hi enge ni tawngkam thiam tak ani wangin anulat lai khanin adu tu hi anga ve lutuka tia chuwangin kan ring tu pa hianin ka chan lo ka hlawa doi thiam hnen a ka kala zial a khanin doi min siam saka chu doi thiam pa chuanin abula zial vazula zial khu in han phula ti chuanin angai zong mayang che ati ani ome ti chuan chu tiang chuan zial vazu a an nu chuan ngai zong te em mai ni tura ni ti chuan an nu chu a chang ta a an in nei ta a chung te chu tun nu a fiam thu in a soi chuak ta nge nge a kan nui na sa khop mai a ti chuan chu tianga a soi chuak nu a chuan hei an nu hianin a hmangai na re zo nge moni don ni te ka tia an nu hian a duat hlei thei ta lo khop mai a ani hi ei engma thok thei lo alo ni ta bok nen an nu hi chuanin thivat sela ti hi adu thu samani deuh ber to mai a ani la hi a thi thei mai bok si lova chutiang chuan chhung kwa nuam lo tak mai in an oma ring tu ani hi lo ni bok nen an in rem lo in nuam chhung kwa an nuam lo le mai a engemaw
với tâm tắc xuất thị chạc ngồi ngồi hiền om trí na không ai chạc om khóc mấy lấy nát om khóc mấy cái này rong bol tu te trần pui na te po hi an be sei ve na sa thina eng tiang vakin kan trần pui thei MMC lo ti te hian ring tu ani ngar ve ni hi in lo trong trai pui thin don ya o o anga ving no nè